Zovit kan lo let le ta e tun chuma chuan Linda Hazard ti dam doi hlom cho chanchin kan ngai thlo don ani mitam tak chuan irin tlat chu ni damang an lo ti ve rol nen ma se hetiang soitu te po hian an rin zong tak chu an thi pui ve thei tho bok sia arin na mai pelama hian mihring na kan ti tur om kong dik kan zo chu angai ve te meu mei Linda Hazard hi December somporiat sang khazariat somruk pasari khan Carver County Minnesota lo pianga an unaw hi pariat lai an nia anu hi Susanna Nell Barfield ni in apa hi Montgomery Barfield ania Linda hi me sethiam thei tak le inzirmi tak ania kumsom pariat alo tin chuan Edwin Perry nen anin neya wasen nu pain kara chuan in mu thiam lo na awma wangin anin nei atanga reilo te achuan in then tamaya anin then hu hian Minneapolis a Linda chu pemta ani Linda hi riselna lam ngai poimo takmi ania American doctor pakhat Edward H. Dewey le kabazia no breakfast plan and the fasting cure chu achiara awi zong tak mai hi alo ni a hele khabu hian Edward hian natna zong zong internet chu e tamluat wanga ni a zonghei hi ti damna thaber ani ti na jiaka hele khabu achiara tang hian Linda chuan damlo na tam tak hi kan taksa momo to kaliam thil kan eina satlu tu ku wang di na ngai ve hlata mi damlo chuan cho han ngei de wang wang se chumi chung chuan ataksa thil thalo tam tak chu a in pai chuak anga dam dol ngai lovin dam pha mai don ani ti na ngai hiala Linda hian zonghei chungchang hi atui pui hle a Edward ai ma hian ala vung zoka medical certificate engma ani lem lo ma se Linda chuan alternative medicine practitioner anga in chalin damlo in enkol na mun adin chho theita alternative medicine kan ti hi damlo enkol na chikhat ma se kan dam doi man thin panga yang nilova inen kol dan si dangai enkol na ania mizoena aram mul dam doi kan tiang de po hi alternative medicine chu kan ti theyang chu Linda ve thung chuan ram mul dam doi lam ni lovin chongai hi damna angai ve tlat thunga mitam tak point an ring hle a ma se kum sang khachakua pani chuan Linda en kolna hnuai a chuan damlo pakhat chu athi tatlat maya aril tram lu tuk wanga athi ni in achung chang chui tu chuan a soya Linda chu police chuan an chui ching ta a tin mi thinu tero in bel light chu abong then ti ta chu an tha chuak poka achung ta chuan Linda in alak ngei thu an soya ma se arungei ni ti fin fiana yang man nei lawa wang chuan an man thei ta chung lova tin na en kol dan chung chang apo chuan doctor anga license ne ngai thil ani lawa wangin hanman ngot theina dan kha om chuang si lova huna local zela Linda chuan a thil ti lai chu achun som ta zela mi pa pakhat Samuel Christman Hazard nen anin tong vela a Samuel a hi sipaya tang thin ni in anung chang thalo awanga sipaya changan ban ania Linda nena anin ton ma po hian nupui pani lai lo then to ani azung ol vele mi bum mang ani boka hetiang mi hi ni te rang ma se Linda hian a mangai miau boksia Samuel a chuan anupui ma sa chu then fel lowin Linda chu nupuya asoma ani nei vele top mai ani ma se an ram dan chuan nupui then fel lawa midang nei chu alo phal si lawa nupui pani nei ang ani ta ka chuan thu boi siam sakin ani nei nu lok kum sanga sakua pali chuan Samuel chu kum ni lungina tang turin achung thu anrel sakta ani kum sanga sakua poruk alo in her chuan Samuel po chu zela tang chuan alo chuak vela ta a Linda nen chuan a thalo zonga an than tak em awang chuan Minneapolis chu an chua san ta a Washington laman pem ta daya Olala Kitsap County a ompon an khora Linda chuan a thil ti lai chu chunzomin damlo en kolna tur mun lian tak chu siamatum le tamo mai well damnes hai ti na ming a phuang nge nge a ma se suma ngai tam em awang chuan atu mangin a puiklin thelawa om na mun atang chuan se thila kalin mamo tu te apan thina Washington a om reng ta ka chuan engtin tina mani damdoin hon thena license chu anei thei ta hlau maya
adam lo enkol dan hi amak hlea ma se a that ring pol tam tak anom ve zela dam doi pa ngaya in enkol dam thei to lo tam tak chuan damna habe sein an panna save thin hle ani kum sang chakua pariat kum january thla chuan norwegian meja pakhat desimot nakleni chu pumpui kan sar ania lindain ain kolna hnuai chuan damna habe sein a rong kala lindai chuan ni somnga chuang te me mai chu chonghei turin alo thila ma se van dui thak tak mai dei si chu february thla a chonghei hun chunga zo ma chuan a boral tamaya hemi kum vek hian aida wilcox chu lindai en kolna hnuai a bok chuan a boral vele boka mi chonghei tir awanga nunna chan chu om zeu zeu ma se a lindai chuan top san mai atum chuang lova fasting for the cure of disease ti le khabu ziakin apa please ve hial ani kumsang sakua soma adam lo en kolzinga mi pakhat engineer Edward Atman chuan a chonghei chu a thi pui vela ta a chumi tum chuan a ming chele nge a chanchin buat a chuan an chu chuai chuaya Sheffield Daily Times chanchin bu phek ma sabera chuan mese doctorin adam lo pakhat a that le ta tin an chu hial ani hetiang tak hian ming chema selin dai en kolna chu damdua pan tuan la om ve reng zel thawa dampui amol mol te po anom ve ni miang hemi kum ve hian England pa pakhat Ivan Flux chu Washington a hian ram lei turin azila lindai na dam lo en kol dan chu shein arin zong tak mai hi halo ni vele a damna be se na pan vele ta roi maya lindai chuan dam doi na chuan lo en kolin so alo ngei ti le ta thlek maya thilei lo na na chu atak sa chu chawin achak lo tel tela asum kolsa po chu lindai kuta chuna da deuh tok maya ni somnga pathum lai chong hei nu chuan taksa chuan tur lovin a thi vele ta maya aivan chung da chuan a thi tian hriat vele chuan aruang boipui tur chuan an kal ta ngala aruang an mu meu chuan aivan a chuan dollar sa po lo nei tling to lova an lung oi lo hle ani ma se thu nei tu lam chuan ma han lak pon tum san chung lova huna local zela lindai en kol na hnuaya mi an thi ta ka chuan ko chu mi pui ta po chuan en kol dan chu thalo aniang te pon di chove tan ta a hemi kum ve khian lindai dam lo en kol jing a hian Lewis Ellsworth radar oma Lewis a hi Washington state a legislator lai ani thin mai ba ka Soundview ti magazine pakhat publisher ani boka midang ang bukin dam thei be sin cho chuan ngei vela tangarang armaya achung tele doctor tangte po chuan a chonghei chu ti to puwat lo chuan anun na ta na poi thei thu ta chuan thillom loma ma selin de en kolna chu ring tlat mai bok sia angei zui zela ato pa chuan a taksa chuan zolovin a thi pui ve ta nge a lindai dam lo en kol dan hi dan anga man lak vak thei lo ani na lai chen om tlat mai a chan chu adam lo en kol ta hi aman chong hei lui tir an ni lova an mani du thlan nge yang hi an thina hengte ani awang hian thi pui pom nual ma se han samngot thei kha ni bik tlat lo ani England mi Dorothea le Claire Williamson te unau chu Columbia hotel lian tak pakhat Empress Hotel Victoria nom lai chuan chanchin bu pakhata advertisement an chua chuan lindai le khabuzia chu an lo mu ve a an rin zong tak mai hi alo ni vele a an unau hian hosa hlem a sian ri sel lo dun hle a le khabu chuan lei ve ta a than ti em awang chuan kumsa kha chakwa som pakhat chuan siathila lindai mutur chuan an kalta a lindai chuan midang ang bokin alo en kol vele ta a an unau chuan siathila hotel pakhata omtirin ain kol nan chuan nitin thaira chum tui voi ni ain tir thina hei mai bak a hian anin bulna ba tiu pa chuan rei tak tak tuya ain che tir thin bok ani thlani lai chu tianga ain kol nu chuan thilan eitlem bok nen an taksa chuan a tur hle a an chair sedun to hle a lindai chuan ola la an chene na chuan an pani chuan a hruai hota a an hotel omna han chuasan ma che chuan lindai lawyer chu alo thlanga chu lawyer chuan kerile Dorothea Williamson te unau thuro che hi feltakin alo ziak lok sa thlap maya chuan thuro chia chuan an unau an lo boral pal thu ani chuan
Linda in hen chuan an ro sum atanga poisa thathem tak pek tur ani thu le an ruang song bol vel bol Linda kota an da vek thu hi alo ni a Linda thil tum chu chiang le mai ma sen u naw chowa han be le tur chuan chakna reng an nei to silo Linda thun hoi chuan an du emo du lo emo anom ta top mai ani April tha sang asakua som pakhat alo in her chuan clarite an no pan lai om thin tu pikan wai chuan telegram mak tak mai hi dong tlat maya chu a telegram dona chuan man mo taka ola la a kal angai thule clarite una wina an mo thu hi alo in ziaka heti hun lai hian pikan wai hi Australia om dai maya clarite chung katan hian thok to lo ma se an unaw hi a mangai na duat ema telegram thon tu po hi Dorothea ani ringin amu vele chuan man mo thiang berin setil lampan longa chuan chuangin clarite una umna lam chu apanta a setila thlen chuan Lindai pasal Samuel chuan pikan wei chu alo nga kran maya pikan wei chuan thilom zia chuan zota Samuel chuan clarite chu nataka damlo nuwa thi thule aunaw nu Dorothea chu a to thu lo sila chumi a hril zo chuan Samuel chuan pikan wei chu mithi ruang dana chuan a hruaya clarite ruang chu mu tir ta a mak ati hle mai a chan chu ama clarite alo mu to thin le ruang mu zet chu mi sang hlak ang mai hi ania clarite chu me sanau pang har wang la sel tak mai ni thin kha ani sia arong mula chu me se sel tu ru vunina atu mang maya cher chia ai mu thalo ti ria tak hi ani sia achunga thil thang mu chuan shehma ti hle a rong dana a an kal zo chuan ola la lam pan chuan an kal le ta a pikan wein Dorothea an mu chuan mak ati kher mai Dorothea chu lo cher to lu tuka aru te chu alang thu theya a thut poina cher ema wang chuan a taksa na lo lai reng reng om lo Lindai om lai chuan Dorothea chuan om na chu nu ma ti thu le Lindai chuan en kol that thu te chu soya ma se rum atanga Lindai a chuak che tia chuan Dorothea chuan om na tanga hroi chuak turin pikan wei chu angen ta a pikan wei chuan a thil mu chu oi harsa ati ina khongai hle a Lindai chu office a muturin a kal ta a Dorothea chu a hroi ho tu thur hila ma se Lindai chuan a hroi ho ngo theilo thu lo soin Dorothea ti unaw chuan anin le lo zong zong chu an nu pakut an da vek to thu lo hila hei mai ba ga hian Dorothea chuan an nu pa chuan an dam chunga guardian atana ada to thu soi tel boka ama mai chuan a hrui chuak thei don lo ti po chu a hrachiang hle a aru kin Dorothea patea John Harbata Portlana om chu a be pop ta a an chanchin a hriat vela chuan zona chu man mo takin olala lampan chuan a kal ve ta a Lindai chuan Claire chu a thi ta ka wang chuan a thom hno lai tlera uzong zong chuan ei sak veka Claire kol ful te chu alo hak sak mek boka pikan wei chuan a chezia chu a hol hle a ma se ti thei vak anei si lo zona lo thlen hun chu a ngak tok mai ani zona chuan se thela thlen chuan man mo takin olala lampan chuan a kal ta ngala Dorothea an mu chuan a khongai hle maya foi chu wat chu atuma ma se Lindai chuan a phal lo na samai sia dollar sang ni lai mai choi turin a lo ti a an hanin biak ngial nu chuan Lindai chuan dollar sang khata ti hniamin Dorothea chuan foi chu a phal sak ta rama John Harbata chuan Dorothea tu naw chunga Lindai thil ti dan chu poi ati hle a Dorothea an foi chu nu chuan Tacoma British Vice Council hela chuan an chung chang chu a thlen ta a an Vice Council chuan zona tu soi a hriat chuan alo ngai thu tak hle a an British mi le sa an kuta thi chu poyati in Kitsap County ho tu ta chu a be ngal vata a Lindai ta chanchin chu hrilin an enkol na hnuaya British mi a thi awang chuan malavat turin a ti a ma se Kitsap County lam chuan malak don chuan sum tam tak angai thu soin suman nei lo thu an lo hrila chu thu an hriat nu chuan Dorothea chuan sen so chu atum main hum thu soya August tha saka zakwa som pakhat kum chuan Linda hazati chu diklo taka adam lote ain kolawangin thu boy an siam saka an manta ani January tha saka zakwa som pani chuan
County Court House a Lindai trial chu nei tran ani ta a defense lam chuan Lindai damlo en call thita te chu natna nei sa lo lut an ni tlang puya wangin ain call na wanga thini lovin an natna nei san thi pui zo ani thuan soi ve a ama hian en call no ma se an natna chu an thi pui tho tho tu thu te chu an sei boka ma se king tulam chuan doctor thiam tak tak ter wain Lindai na damlo te en call dan chu an tak sata na la thu te an soi ve boka tin heng mai ba ka hian Lindai hian adam lo te sum mai ba ka an tom no tlera te chu alak sak thin tu te po chuan soi lang tel boka defense lam chuan lo hnialin dam lo tam tak ain call dam thu le an dam lo en call ho te point an pan non fo thin tu te chu an soi lang ve tlat boka ama a adam lo en call zinga thi ve tho de si pasal po chu loading chu kin Lindai dam lo en call dan chu arin thuaron soi ve le tlat boka anu pui thi chan po chu Lindai en call na wang ani lo thu te po soi chuak boka Lindai po chuan Claire Williamson ni thi chana chuan mo ophur lo thu le a lo tin na wanga an it si ka do dan pu thu te po a soi ve ani trial an nei zo chuan jury ho chuan Lindai chung chang chu uluk takin an ngai tu a thutluk na chu siam felin Linda Hazard te chu thiam lo an chan tir ta ani kumhnia tanga kumsom hi chung tang tura ti ania Lindai hi a thil ti hi dik lovin thalo hle ma se adam lo en call hi an ma ni du thu ngaya chonghei an ni thina wang hian nataka han chem po chu rem lova amai ro chu ain call na hnoya thi an tam em awang chuan a license po chu ti top sak ani ta thowa lungin ata na tanga kumthum latlin ma December sanga chakwa sompanga chuan avan ne asiamin governor Ernest Listera chuan an shem na chu angai dam ta hlau maya Lindai chu a pasal samwela nen chuan New Zealand lama bul thar tran turin an pem ta ani doctor anga in salin dietitian le osteopathist angin ain chala na thok vele a lekha budang te po ziak lein helai muna hian sum tam taka haidut le ngeng he ani kumsa ka chakwa somhnia chuan ma a alom to na olala chuan le le in ma a damdoin lodin to chu asiam sun jom le theita a amai ro chu license anei to lo awangin aming wil darnes haiti a phu chu a school of health ti in aming thlaka a hlot ling chho hle nge a ma se kumsa ka chakwa somthum panga kum chuan akang cheta vek maya akan chan tak hi hriat ani lova a school of health akana tanga kum thumna chuan Lindai chu adam lo ta vak maya adam thatle be sen adam lo te ain kol danang chuan cho ta chuan ngei boka ma se mitam tak ang bukin ama po chuan adam pui zo ta big lo juni somni pali sang chakwa somthum pariat chuan kumsam sari mi ni na boral veta ani Lindai en kol nan hnoya adam lo thi zat hi chiang taka hriat ni lo ma se mi somni atanga somlin kar chu ni arin ania Dorothy Williamson chu van nei thak tak main Risial takin rondam chuak theita hlo maya England a chuan le in Reverend Winham Ellen Chalain nen ain neya van doi thak tak main ain nei atanga thlathum na chuan a pasal chu tia atlahlum hlo maya atuar ve hle a pasal dang po nei to lovin adam chung khuna mangta a me ni sare sa kha chakwa sompali kuma kha na boral veta ani